Zaipawl te chungah an lawm hle mai in zaithiam nghak a hmuh lai mai an rawn sak sak thei a, a chungah lawmthu an sawi a ni. Awle an kuallian thusawi turin kan sawm dawn tawng a, hei kan khuallian hian zaithiam deuh mai Pilar enkawl pautu te a rawn hruai a, hengte pawh hi inah la zai anga a duh tan chuan la lam hap hap thei dawn a nia. Awle tunah chuanin kan khuallian Puar Vanlaltluanga Sargul Officer Thusawi turin kan sawm ang a, a ni a duh angin hun reng lo sela lo sawm ang u, Pu Vanlaltluanga. Aw, Pu Chairman leh Vawinia ka yma member pui zawng zawng helai lo kal khawm te in za vaiin in chibai ka buk cheu a. Vawini hian kei ang teh lul min han sawm kha i kan hria kha ka insit viau a ni tih kha yma member te hian min lo hriatsak ula tha in ka hria a. Kei aia sawmawm leh kei aia tling mihring tam tak an awm a, ih kan khawmi mi tha tak tak an awm a, chumi kara kei kan ni ve erawh hi chu inchungah leh kan hotute chungah leh khawtlang chungah hian ka lawm tak zet a ni tih kha min han hriatsak ula kan duh bawk a. Tin, thu hi sawi vak ka tum lo, sawi rei ka tum lo a, amaherawh chu ka sawi chhun chhun te min chhinchhiah sak ve ula, i nula tlangval ten min hriat sak, min hriat reng sak ula thain kan hria a. Ka aw bawm an zai tang phei hian chuan ka aw hi thil sawi vak thei lutuk pawh hi ka ni lem lo a. I han sawi tan dawn ila, i Pu Duha te khan Pu Duhkima te ho te, Pu Zuala te ho te an rawn kal hian ralkhat atang ka lo hmuh hian an department ang deuh te hi an han sawi a, Pu Duha phei hi chu Mizoram pum tana pawimawh a nia, a thil sawi hi tui chungchang, tui reng tur, tui hna humhalh tih te a sawi uar thin a. Khami ang tluka pawimawh kan department ah hian Child Development a nia, Child Development, naupang te development a pawimawh a ni. Chu chu tlem te kan sawi lawk ang a, i naupang te hi an lo pian chhuah hma atang hian kan department chuan an nu kum atanga an awm lai khan kan han enkawl a, Chuan an lo piang chhuak a, Aganwadi ah hian, Aganwadi te hi hmanlaia chhang semna mai mai anga kan ngaih, biscuit tlem te te an sem a tih mai ang kha a ni tawh lo va. Aganwadi Centre ah hianin benefit tam tak a awm a ni tih kha kan hriat te kha hriat thar kha a ngaiin kan hria a. Naupang naute a nih lai atanga A dinhmun tur, a nihphung tur, a hriselna zawng zawng helai atanga Sub Centre a thawk te, Health Department te nena thawk ho an nih ang khan i naupang te kha an pawimawh a, nakin a ram hruaitu tur an ni a, an hriselna te ang kan enkawltu te kha an ni vangin i khalai kha min hriatsak kan duh a, tin naupang a lo naupang hi kum ruk an tlin hma hian an puitling thleng a ni an nih tur ang an hriatna zawng zawng anga hi kum ruk an nih hma hian a puitling tawh za a 90 hi kum ruk hnuai lamah hian an khawvel hman chhohna tur zawng zawng a an dinhmun tura hi I kum ruk hnuai lamah hian a rawn in develop tawh a, chuvang chuan naupang kha i kan fate, kan tute i kha kha kan enkawlna kawngah kha kha min hriatsak ula tin naupang hi kum hnih a nih chiah a birthday ah hian teh ula a san zawng hi teh ula i kum hnih a tling chiah a birthday khan a san zawng han teh ula. A puitling thlengin chumi let hnih chiah chu a san deuh, a san dan tur zawng a ni a ni. Chu te chu i in fate, in tute kum hnih an ni a, an birthday kha A san zawng kha uluk takin teh ula, chumi let chiah chu a ni thin a. 100% chuan a ni lo bawk. Hetiah kan training hian mithiam ten min rawn zirtir a, 90% ang bawr vel hi chu i kum hnih an ni a, an san zawng let chiah kha an ni tih hi min rawn zirtir dan thin a ni a. Khang te kha lo hre ve ta ila, aw chu chu i. Tuadi hi khawtlang mipuite hian i i lo tanpui ang u, an mamawh te, an center chhiat tum te eng emaw ah te theih pa tawpin kan lo back up ve dawn ania tih kha kan sawi duh a. Tin, i chu lovah chuan zirna lamah kan khua kumin te khan matric kha tha deuh deuh khan an rawn pass a, pawl 12 te ang te kha. Khang ho tan bik khan in zirna ah khan theih pa tawpa zir tlang fan fan tur theih pa tawpa chhuah tum ka sawi thiam chiah lo tan lem lo enge ni tum mumal nei lo te kan nih chuan ti dawk deuh khan kan sawi thiam a sang kha chu a tha i tum mumal te kan nei lo nih chuan pawl 12 han pass hian i BA zir hram hram, zir chho hram hram quality lutuk ni lo ai chuan kan tih theih tawk training, training lamah hian kal ula ka duh a, nge ni ITI ah sawn training na chi hrang hrang a awm a, i surveyor te hi pawl 12 pass tan khan surveyor kum hnih a training theih a, surveyor te hi hna lak a tam a ni. A tam em em a ni. I sawta zir chhuak hi kan thianpa farnu te kha an zir chhuak a thla khat a awl a, i an han la a, chumi tum phei chuanin lak tur khan an ti zawk a, a diltu khan an taih lo a ni. Hna tha lutuk a ni a ni. Iu di reng tluk an ni a, chuvang chuan khati zawng te khan Rilru nei ila kan duh a, khatiang khan tawi te tein thil ka sawi dawn a, chu chu chhinchhiah tlak a nia aw. I zir zir zawm hei leh keng nan BA kan han zir fan fan ta, kan zir fan fan ta, MA pawh lo ni ta ila hna hi chu a tam a erawh chu umm mi hausa fa thiam lo pawh nei tawh mang lo quality leh lutuk mihring saw an tam leh lutuk a, khang ang han compete pui tur chuan kan tling a down zawngin ka sawi ni miah lo nia in tum thei ni chuan IAS ni te pawh kha tha zirlai tan bik kha kha kan sawi a, khang ang chi kan BA pawh han zir chhuak ila Ahh kan quality na a tlin si loh chuan helai thawk kha a ni a ni. Chuvang chuan khati zawng te khan rilru nei ula kan ti a, tin kan khua hi mihring a hranah han peng leh tel a, thingtlang hnathawk kan tam a thalai te kan taima em em a, khua hi ka kal hnem a, Sangava te kum 13 khimi bial chhungah te ka han tei tawh a. Chumi zawh Bungtlang South-ah kum riat ka zawm a, zawl nuamah kum khat ka awm a, a ramri dep lam deuh nia. Mihring hi Sangau lam chu a lum miah lo a, zawl nuam lam te chu a lum lutuk a, an lo that chhe deuh a nih pawn ka hrethiam a, Sangau te ih hnathawh tum hi an awm lo a ni. Ih chuvang chuan kan khua hi chu khang ka tein ah hian hna an thawk si lo a, an ei ve reng tho mai si a. Kan khuaah hian thalai hi hnathawk nasa lutuk kan ni si a, engati nge le ti em em lo deuh a kan dinhmun te pawh hi changkang deuh se tihna rilru hi ka pu thin a ni ka vei vanah hian. I tunah pawh kan thalai te i thingtlang lo neih te kan kalsan hret hret a, chuvang chuan a mipa lam ve thung tan khan Ho Aizawlah te pawh hian awm tum ila, aluminium steel frame kan tih ang chi te min eizawnna a tling a ni. Lehkha zir thiam ngai miah lo tih tak zet a kan tih chuan sawng te saw va zirna chang hre ila kan khua pawh hei in a sa piangin kha kha kan hmang chho tawh a, khang ang chi ah te khan rilru te han kal se, Kha anga inkal dawn nih pawn hetah mi hnuai va thawk tur tih kan ni a, khang ho thuawi tak leh Tih nuam tak leh rinawm tak leh taima taka kan tih chuan kha kha eizawnna tling a ni. A sam lukai liau liau ah ti lo mah ila a Aizawlah pawh tih tur a tam a ni. I khang ang chi training tur te khan kan thalai te i mipa lam ang chi te pawh kha i kalna chang hi i hria ang helaia a hlawhthawng ngawt ngawt ei khawp thar tawh ngang si lohna ramah ngah ai chuan regular a i pawisa lak luh theihna kha rei lo te chhungin kan nei thei a ni tih te kha i inhriat atan khan kan duh a. Tin, kan nula te pawh tih tur a tam a ni. Aizawl a han awm chiah sawn tih tur hmeichhia rinawm taima tan chuan tih tur a tam a ni. I facial tih ri ngawt te, i puan thui te, sawng sawng heng hi mihring hian tih tak zet a thil kan tih chuan hlawhtlin hi Pathian in a pe ngei ngei mihring hi chu chu tih takna nun teirei peihna Thuawihna, taimakna khami kha kan neih kawp tlat chuan i heti laia ni tina a sur a sa hnuaia va thawh chhuah a, engteh rual mah thawh chhuah si lo ai chuan lukhawng nei ang eizawnna kawng kan dap thiam, kan ngaihtuah thiam kha a tulin ka hria a. I zirna kha mihring khan a hniam zawng ang deuh hlek khan in ngai mai thei a, a zir thei leh a taima leh tih tak zet a ti tur tih tum tan khan chuan a tha reng a ni, a tha lutuk a ni, a bak a awm lo a ni. Amaherawh chu ni e, mihring kan ni a, kan dinhmun ten kan environment te pawn a zir lo thei a, chuvang chuan khang ang ho tan khan chuanin i a hniam deuh lo a nia, saw i Khang surveyor te, electrician te, chi hrang hrang, ih beauty parlour te, puan thui te, kha ang kha mistiri te, mistiri te pawh hi kan indaih lo reng reng tawh a ni mipa tan khan, kha ang kha ih khati zawng khan kan rilru ah hian vawiin atang hian ngaihtuahna seng deuh fan fan ta ila kan fate a zir thei rual an awm anih chuan kha anga kaltir te kha tum ta ila tha in kan hria a. Umm a hlu i mipa tan sam let lu meh ri ngawt pawh hi a zah thlak lo a ni eizawnna ah saw ka sam hi din thar ah dawrpui veng thar ah sawn ka sam hi vai a tlem vang hian chu pa lo chu ka meh tir lo a ni saw saw ka zawt thin a ni khat ah hian a hlawh hnem tum chuan sangriat te sangsarih te Sangli ka hlawh hi chu tlem a tlem pawl ber a nia ti khawp a ni chu a expenditure kha a dawrah khan expenditure a tlem lutuk a sakawr bak che leh sangpuih darthlalang lian deuh a hung a eng a ni blade lei leh a kham kha a ni taima takin te saw saw eizawnna ding khang te kan taima hlo thawh a hle tak kham khawp hah lutuk si a sur a sa hnuai a hah lutuk a kan thawh a ei khawp dawr dawr tih ai chuan khang ang ti peih tih takna tih tak zet tak tih tumna nei tan chuan a hlu a a hlawk a a tha a ni kha ang te kha I kan thalai te, kan YMA member pui te hnenah hianin kan sawi duh a, in rilru a nih leh nih loh chu ka hre lo a, amaherawh chu vawiin ni atang hian khang te kha rilru kut hmangah i min lo neih sak chin ula, lo nei ula, engtin nge niang leh tih na rilru min lo nangmahnia rilru te kha lo insiam chin ula tha kan tia. Chuan vawiin nia I YMA Day vawi 88na hmang tura i kan rawn pan pheina ah pawh eng eng emaw te pawh kan han sawi a, kan khua chu mihring taima khua, amaherawh chu kan teima ang hu a kan sum lak luh tlem dan ang te ang te ka ngaihtuah a kan han sawi thin a, i Aizawlah thiante nena kan han titi khawm pawn I kan khua hi chu an hre nasa viau a niin ka hria. I kan office pawh hi a lian hle a, hengah pawh hian taima khua kei lah hi ka tawng peih ve bawk a. I zirtawpni hian khulai tennis court bulah khan Samlukhai nu hovin chawhmeh an rawn zuar a, khung khu chu chemical tel lova i chawhmeh tharlam fresh a nia. Leina chang hre ru te hi ka tia. I a kal pawh hian kal nual a ni. Min hrilh te pawh hi awm a a a tha an tih zia te. Rinawmna kha ang kan chawhmeh zuar pawh ni ula, chawhmeh zuar pawh ni ila commission te kan tam. Kan thil tih apiangah hian dik tak leh fel tak ka tih hi i a tha. A tlo bawk a, chuvang chuan vawinia hian inzinga hei ang sawi thei a ka rawn awm hi i ka lawm a, i day te ka vawini hian kan hmang tluan thei ve dawn lo va keimahni hi riah te pawh kan dil a kan hotute hnenah amaherawh chu naktuk zir tawp a nia Monday ah hian i kan director in minister Mahni kal tura zui turin min ti a, Inrinni ah te i inhmu khawm ang min ti a, kan chuvang chuan vawiinni ah hian chawhnu lamah hian kan haw leh tin kan zai thiam rawn hruai pi Enkawli hi Zarin lamah Zema bawk lamah la zai leh dawn a, kan sawi leh lawk zai thiam kan han zawng ve a, i pi Enkawli hian min lo hrethiam se. Keimah hian zaithiam ang chi rawih dan leh tih vel ang kha lo hrethiam lo chin a ni. A hma nimin tih ang maw kar hmasa vel a min kan dap ve chin a, Pu Vanlalhlana te, Rebecca Lalawmsangi te, Ke Hminga, SDO Lami te kan bia a, an program min nuih zat a ni. An lo full a, hmun li hmun nga a lo zai tur deuh vek mai kha a nia. Ka tih ngaihna kha ka hlawhchhan tawh a ni. Marinai kha ka rilru kha kan ti ve leh deuh a, mahse Pu Duha hian a hawi ngun tawh a, in hneh ve deuh te kha kan hlau ve deuh bawk sia. Tih hma biak hi kan thiannu kan thawhpui CDPO Thailand ami hi ka zu bia a, ani nen hian an lo inkawm ngai em em mai a, tin kan thil tih ni kuah kan zai tir nasa tawh a ani hi i Chanmari Hall ah te ka hre khawp a, Lunglei lam enge phut ngaihtuah ngam ah khan ka neih lo a ni. Chuan Mapia te hian Phaileng atangin Lunglei lo va bia, Lunglei atang ti khan kan in hawl kual tawn a, chuan vanneih thlak takin ani in min tawm ngaihsak a, tawm ngaih tak tak a min tawm ngaihsak a min rawn zui a nih vang hian a chungah pawh kan lawm ka lawm a, chuan vawiinah Uaimi te i hlim taka hmanga kan hun te i a nuam thei ang ber leh a tha thei ang bera hmang turin duhsakna ka hlan chu a, kan thusawi kha a ho ang deuh khan a lang a, tereuh te te kha a ho lo a ni, ngaihtuah zui ula nangmahni theuhah rilru insiamin i lo vawng ula, tum mumal tum mumal kha Tlangval sikul kal tawh lo pawh khan hetah a va thawk a, tunge hera fapa kha Sanga tiraw, Remruat Sanga tiraw, hei te hi a tha ta lutuk a ni. Keini pawn tunah a hmingin in kan sa a, kan la hmang dawn a ni. Nge ni kha enge ni kha a thawk maw welder a a tha lutuk a tha lutuk a hlu khang ang te te a kha a ho lo a ni a ho miah lo a ni chung chu i tuna ka sawi kher ni lo pawh khan amahni pawn a ar tha te pawh kha ang te te si kha ngaihtuah chhuah thiam dan ke aiin hriat ka ring a chung ngaihtuah chung chuan kan hmalam hun I kal zel tur nu leh pa te pawn kan fa te, nula leh tlangval pawn keimah leh keimah bul hmuna min zawt in ti ringawt chuan nupui fanau engtin nge ka chawm ang tih thleng zu ngaihtuah tel khan khang ang ho te a kan sawi kha a ho lo a ni tih kha min lo hriatsak ula kan duh a, aw in za vai chungah lawmthu ka sawi e, ka lawm e.